DCNMA kan han sawi lai aw tawngkam han inkawkalh deuh nek nek te a awm avangin kei pawh khanin ka tawngkam kha kan en nawn leh hian ka duh zawng a ni bik hauh lo va. Pu Speaker, he ka tawngkam hian mimal pakhat rilru tihnat pawh hi hrehawm ka ti a. Kan unaute, chhimlam unaute, Rilru ka lo ti na a ni tih vawinia hian ka hria a. Chuvangin Kristian kan ni a, hei Pathian ni chawhnu hi ka hun a ni leh nghal a, a inhmeh hle in ka hria vawinia ngaihdam dil hi. Chuvangin ka tawng an ka thusawiah an rilru a lo na nih chuan ngaihdam ka dil a. Tin, an rilru leh ka rilru pawh hi a inang viauin ka hria a. Chu ka hriata chu he Autonomous District Council pathumte hi sorkar hmasa lamah khan Pathian leh kan hotute duhsakna in kum sawm chhung deuh thaw kha ka kutah a lo awm tawh a. A tawp dawn lamah kha chuan kan Chief Minister zahawm tak ka pu hnenah khan, A, hei hi ka tih lai ka sawi dan dik tak kha kan sawi mai ang a, High Court hawn mai inthlan eh inkhin mai te hi an awlsam si a, inhekna a tam thei si a, chuvangin kei hi chuan ka tlin lo va ni, min chhawk teh ka ti a, min hrethiam takin eh min han chhawk a, reilo te a kha chu hun a lo tawp ta mai a, tichuan. He mnf Pu Zoramthanga kaihhruai sorkar tha tak lo din leh hian ka kutah a lo awm leh ta a, a tira leh a hnu lamah pawh ka pu hei hi chu keimah hi kan kum te a uai kan chawhnu lam kan lo ni ve tawh a, hriselna tha Hriselna te pawh i lo pan ve chho deuh tawh bawk a, chuvangin a chak vak zawk te hi lak tir teh tiin vawi duai lo a hnenah hian min thlak turin ka dil tawh a ni. Hei ka thiam lo khawp mai a, a changtu ka ni Autonomous District Council hi tun term-ah hian vawi khat mah saw lamah sawn ka la thleng phei lo a ni. Chuvangin he department enkawl tur hi chuan politics hlang deuh tho hi a ngai a, he laia a file uak hi chu a tih ve theih mai a. Chuvangin chak zawk te an duh angin pek theih a nih chuan ka lawm ngawt ang a, tiang chuanin dilna te pawh kan theh lut nghal ni se langin a thain ka ring. Mi tawngkam kan tawnga mi rilru ka lo ti na nih chuan nichina ka sawi ang khan ngaihdam ka dil a ni, ka lawm e.